Tachhip Kohhran chuan duhsakna kan hlan cheu a ni tih kha kan sawi hmasa a ni. Le Pathian thu ngaithla ang u. Timothea hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna Bungli Chang sarih atangin, Tin, Pathian ngaihsak turin insawi zawi rawh. Tunah hian hei Tachhip lampang Kristian Thalai Pawl kan leader hruaitu fel em em mai ka bulah ding a, a hming te min han hrilh leh se hmasain. Sri Vanlal Vuana. Aw engtin nge an ko che? Vuana tih min ko mai aw. Aw Puma Vuana aw. A ni leh maw hei i kan lo Lungleng Uan lampang te kan rawn thleng phei a ni a, eh eng nge i vawiin ni ah hian eng hun nge chhun lampangah hian kan hmang dawn min hrilh thei em? Hei infiamna chi hrang hrang a kan han buatsaih Joint Committee in a kan han ruat ho kha hmang turin ka inbuatsaih a, kan hman theih chin chin ni hian min daih lo mai thei khua te pawh tha lo mai thei a chungah te pawh chuan kan hman theih chin chin infiamna tur chu kan buatsaih teuh mai. A ni leh maw e vawiini ah group engzat ah nge inthen? Group thumah kan inthen a, group kha lungleng lam group nen khan kan in kaih pawlh vel a nih chu. Umm. A nih chuan a ni leh kha kan hriat ang khan lungleng uan lampang kha in va tlawh hmasa niin kan hria a, khangah khan an lo ualkham dan chu feedback ka tha em? E a tha alawmawm a rawngbawlna ah hi chuan kan in dawnsawn dan emaw kan thawh ho dan apiang hi rawngbawlna ah chuan a tha a ni vek mai. A nih chuan vawiin ni hun te nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan a che aw. Awle a lawm e. Awle hei kan lo hriat angin Tachhip branch ah chuan kan va thleng ta ngei mai a enge an lo welcome dan chu feedback a tha em? Tha khawp mai min lo dawngsawng tha khawp mai kan lawm. Chuan a ni leh hei eh group thumah kan inthen a a dik em? Aw dik e, a pawl a sen a var kan ni KGP group maw? A ni leh maw kan lo inbuatsaihna a rei tawh em he hun hmang inrawngbawlna hun hmang tur hian? Rei tawh khawp mai aw kan inpuahchah tha khawp mai. A ni leh vawinia hian eng program ram te nge eh hman tur kan neih. Chhun lamah infiamna a niang a, tichuan zan lamah inkhawm leh fellowship a niang. Chhun lamah hian infiamna chi hrang hrang a ni dawn a ni. Chuan member hi zavaiin Lungleng One leh Tachhip lampang hi engzat nge vawinia hian awm thei a inrin? Nichina kan inchhiarna ah kha chuan mi za chuang kan ni. Tichuan vawinia te hun nuam deuh mang turin duhsakna kan hlan che aw. Ka lawm e. Awle tunah hei Tachhip branch ah kan thleng mek a eh a nuam em em mai a milo dawngsang danah pawh kan lawm a enge lungleng uan lampang ah khan i rawn kal em? Aw rawn kal e. Eh hmasain i hming min hrilh thei em? Zothan Sanga ka nia Sangsanga tin min ko thin. A nih leh group lampang ah te enge nihna chanvo te i nei em? Nei lem lo. A nih chuan eh vawinia eng group nge i nih? K group. K group aw chuan enge i enge vawinia kan thil tih kan intlawh tawnna rawng kan bawl ho na hi a hlawk thlak i ti em lungleng uan lampangah khan in rawn bei hmasa tawh a khangah khan enge tih chhunzawm zel tlak hei lo pawh ih tih chhunzawm zel tlak a i ngai em aw a hlawk thlak in a nuam ka ti khawp mai awle vawiin ni hun nuam deuh mang turin duhsakna kan hlan che aw awle lang pawh le awle hei tun hunah hian a tak ngei mai in a zau te a tlangval nge pui ni mi han hrilh hmasa la teh tlangval tlangval aw eh va kan hriau em awm e A ni leh maw hei kan kan hmuh ang hian Lungleng One Branch te leh eh Tachhip Branch te tunah hian program rawngbawlna hun pawimawh tak mai kan nei chho mek a hei hi eng nge ih kan lo hman tawh na ah Lungleng One lamah te kan lo hmang tawh a khang ah te khan eng nge hlawk thlak hi ti em? A hlawk thlak khawp mai chuan rawngbawlna kawnga kan inpawh bakah member te tia kan inhriat phah maw inhre ngai lo te a hlawk thlak a ti khawp mai a zawng thlak ti zel ti zel chi a ni. A ni leh eng group nge ni vawiin hian? Red house Red house aw kha i colour pawh rawn red mawi vat vat vawiin ah hian red house ngei tur ang hian i rawn in dress pawh ti la an kan sawi sual awm lo e tiraw? E a ti ka lo awm red house hi a tha ber mai a ni ei. A ni leh maw mikhual engzat nge nei tura in beisei vawiin ah hian lungleng uan lam pawh? Ka hre lo le rinai lo kal in tlem a a hrethiam lo a engzat pawh pawh engzat pawh ni se kan inhawm vek em chu engzat pawh ni se. A ni leh zan in fellowship lampangah te program te han nei tur te i nei em? Zan zan chu i nei lo ang ka awl. Awl tawp. Member aw. Lo chawp tur tu ah. Sai tur aw lo lam lam vel mai lam. Awle vawiin ni te hun nuam tak a hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Awle kan lawm e. Awle hei tunah hian tachhip tlangval fit zek zawk mai ka bulah a ding a, khawngaihin an hming min han hrilh hmasa sela. Ka hming chu Rinzuala a ni. A ni leh maw Lunglengah khan lo kal em? Aw Lunglengah khan ka rawn kal ve. Chuan branch committee ni em? Aw branch committee member ka ni. A ni leh maw vawiin nia programme ah Lungleng one branch te leh Tachhip branch te ina kan hman hi kan lo hman tawhna ah khan hlawk thlak i ti em? Aw hlawk thlak khawp mai hma Lungleng lama kan va tlawh tawhna ah te khan ah zirtur tam tak kan va thar chhuak a ni hlawk thlak khawp mai. Chuan a ni leh nang vawiin nia hian member engzat nge zavai a helai hmuna rawn kal khawm thei i niang tlangpui. Tachhip lampang hi kan inchhiar chiah lo a maw a a bik a bik a bik hian a ho khan kan chhiar tawp avang khan sawmnga chu kan kai ang ka ring sawmnga chuang chu kan nih ka ring ka chhip lam atang hian. A ni leh maw ih ruah sur hma khan volleyball kha eh kan khel niin ka hria tah khan eh chak zawk an awm tawh em? Ai la awm lo kan la khel zo lo set hnihna kan khel mek aw. Chuan a ni leh maw eng group nge nih vawinia hian? Ah P group ka nia chuan tachhip lampang hian Reverend HT Zaiawna group. kan ni. Awle a nih chuan vawiin ni hun te nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Awle kei pawh ka lawm e. Awle kan lawm e. Awle hei tunah tachhip branch ah kan awm mek a tachhip tlangval nge eng nge eng pa nge tlangval tih kan hriat loh khawngaihin i hming min hrilh thei em? Tlangval Lalrammuanpuia. Aw branch ah khan committee i ni em? Aw ni e. Aw hriat hnu ang deuh tlat. A ni leh maw hei i a tak ngei maiin tachhip branch ah kan rawn thleng lut a ni a nuam khawp maiin khawthleng te pawh min lo welcome dan feedback pawh tha a ni. Chuan eng nge Lungleng one lampangah khan in va kal tawhna ah khan eng nge an lo welcome dan chungah khan feedback te a tha em? A nuam a tha lutuk sawisel na awm lo. A ni la tih chhunzawm zel tlak a i ngai em hei i rawngbâwl ho na hi? Aw tih chhunzawm tlak zel a ka ngai a leh pek awm leh zel se ka ti. A ni le maw i nangmahni ah hian member engzat nge awm chu in in branch ah hian? Za leh pali nin ka hria. A ni le naute ho han kaihhruaina ah hian eng nge rawngbawlna te harsatna te lian tham te awm em? A awm hran lo aw an fel khawp mai tunlai thalai ho hi. Awle vawiin ni hun nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Aw keini pawh kan lawm e. Kan lawm e. Hei pawh nuam a ti khawp mai Awle hei volleyball kan an lo en tui em em a mahse kan han be buai lo ang a tlangval John a i vawi eh tachhip hi vawi engzah nge kal tawn ange. Tun hi ka vawi khat kalna a ni. Nuam i ti em? Aw a nuam khawp mai hei tlang lampangah boruak pawh a nuam. A ni leh maw vawiin nia in kan tawn hi a hlawk thlak i ti dawn em? Ni hei a hlawk thlak hmel khawp mai member te pawh ah in lo inhmu tawh tho mai lo vawi khat chiah kha chuan an la inpawh tak tak lo hei tunah chuan kan inpawh tlang chho dawn niin a hriat a nuam khawp mai. A ni leh maw tachhip lampang hian an lo welcome dan chu ah hian in eng nge feedback in hrilh thei em? Eh a lungawi thlak khawp mai beisei phak phak in min lo welcome a ih min lo dawn sawn danah engmah eng nge han vuina tur a awm lo a lawmawm kan phu loh hlir in min lo enkawl a ni. Awle vawiin ni hun nuam deuh hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Aw awle nangni pawh le. te chuan min lem vel leh ta si a, min lem vel leh ta si a. Spot rem nuam taka min hruai thlek leh a, eng zawng ber nge i duh a tiin min lo offer a, Black Dog, Vodka, Whiskey tih dang te pawh ti a chhang a an rawn chuan ka tluk na ngaia vawk chuan nung chen na rei lo te kha. Eng ang pawn sual mah ila, lalpa i tel lo chuan kan tawng zawm leh lai hi keimah ngei ka zawh zuam lo. Lalpa min tanpui lo, khawi hmunah pawh mah ila, min awmpui zel ang che, min kalsan lo ang che. Kei chu a hma a lo kal mai ka nia. Baptist tu Johana leh Isua ang deuh kha a ni deuh mai hian ka hria a, a pheikhawk hrui pelh tlak bawk a ni lo tih ka hria. Ka hnungah hian ka ai ropui zawk, Leili pawh hmang thiam zawk, kan branch treasurer Pu Kela Rohlua khan min rawn hlan sak dawn a, kei lei bang tlat tawngmuang mi zak zum a thil sawi hi ka chak deuh hlek thin a, kan pawhmuak ve deuh ni kha. Chu chuan helai thu awm hi Rawn chhia na hun ka nei anga a hlantu tur dik tak chu kei ai ropui zawk ka tih kha ka ke ro la ro hlua Branch Treasurer kha lo inring sela tin a dawng tur hian Lungleng One Branch Leader kha sawm ka tum lova a chhan chu. Office bearer a mi la chhuak ve lo deuh hlek kha kan duh a, tlangval Vanlalchhuanga erawh Finance Secretary kha kha khan min dawn sak theih chuan a lawmawm ngawt ang. Kan chhiar ang aw hetah hian lo ding sela mahni a din hi mi zakzum tan chuan a zahthlak a. A hmawrah hian min lo dawmpui sela chhan chu ka tan chuan a rit ve deuh ni. Tia ka en a, ka vei lampang, ka ban vei lampang hnaihah hian Kristian Thalai Pawl Tachhip Branch 2023 tih a awm a, a chungah logo a awm a ni. Kan chhiar tan ang. Ngaihthruina kan rawngbawlpui Kristian Thalai Pawl Lungleng One Branch ni hnih October 2023 bracket chhungah.